September thla chung kha hunenge mochen chunga central jail atanga tang tlan chhuah tamber thla nia October thla district jail mun hnia tangin tlan chhuah na athleng le boka tang tlan chhuah na trumnga thlenga hian mi pakwa an tlan chhuah ka atamber chu ri hlo tolna in nam noi te ni September ni li khan number 4 tol rukna commercial quantity tlingchin akenawanga anman suan khon thang kumsam hni pathum mi Myanmar mi chu central jail atangin atlan chhuah ka atlan chhuah hun hi riat chian ani lawa zandar so matranga zingdar thumin karvel ani rinani rihlo commercial quantity tlingchin hi kumsom chunglam tantir theiania suan khon thang hi thlakwa le ni som pali chung atang toa zel thu nei tu ten police ne na report an pe ka antar landanin suan khon thang hian tanina puan an sin thrin komol chu hruyangin seideu mai hian asiama amora koi sapir avua amman rosiam chophi zel hungna bangchunga thir lena vomkain koi sapir ain ba nuwa akomol zom mangchuan banga alonta thir lena thlen nuwa chu koi kawin chutatang chuan atlan chuak ta nia hriatania atlan chhuah dan hi remchang ahmu fuwang nilovin rahmanna asiam loksa thlap nina langani September ni som pakwa chonudar ni le chanvele dar thumin karvela jkll sang zuala kumsam thum parukmi longtlai district acheng ne inchal chu atlan chuak le boka jkll sang zuala hi hurswalna lamrong kaya kumtling lote khoina pokso ekmanga thubuai nei ania atlan chualai hian thakhat le ni som pakhat chung atang mantoa zel thu nei tu ten police ne na report an pek danin ani hi chu tlan chuana remchang ahmu fuwanga tlan chuak ta nina langani September ni som pakwa hi central jaila tangte an chung ten anron kan thei ni takania pon lamin anron chim venual don tinani chu mai ba ka chuan zelami tur bu faile ar chote arun thlenga langthla a da thaturin tangthen khachu boipui tir ania hetiang kara hian jkll sang zual hi achin thriat lovin abibowa atlan chuak zui tamai nia an thriat thu an soi central jail atanga tlan chhuah vai thumna chu September ni somhni pakwa khan atlan chuak ka tlan chuak hi phalna nei lova mi inalu thu buai IPC section zali somnga pasari na manga anman ania aming chu lalthriat puya kumsom thummi ania atlan chuah ma hian phalna nei lovin mi in chunga rok tumin aluta tanina hian nikhat awm man tin atlan chuak ka police tenan zon nuwa mi in rokatum chu anman lea athu buai orsa ba ka hian man hadouda lawangin IPC section zahni somhni palina mangin thu buai anortir le bokane September thla tlan chuak mi pathum jinga hian he thu bua chaithleng hian mi pakhat chu anman towa mi pahni dangte chu zon me kan ne zel thu nei tu ten tang tlan chuana chungchanga hian ven himna thalo lai security labs a omem tia kan zona chu security labs a oma riatani lawa chui chian me kani antia September thla a central jail atanga mi pathum te tlan chuana chungchanga hian report pe fel alani lo thu ansoya heti lai hian tlan chuana wang hian central jail athok mi pakhat chu ahna tanga choltir lai lo kania inquiry akalmek bokane central jail atang hian kumin July ni kwa khan pokso ekawanga anman mi pahni isaklal ramruata kumsom ni pariat mi longtlai district le zong mangaya kumsom pakomi lunglei ram thar venga cheng nia inchal te chu
an lo tlan chuak to boka an tlan chuan hi in rin ni ania ministry pakhat chuan central zela hian rong bol na an neya chomai in khom bana an in chiarna chuan an lakim thlapa tlai choi dona an kim lo ti hriat ania an tlan chua hun hi chohnudar khatle dar ni in kar chohnuin khom lai vel ani rin ania in khom lai hian an lo rel ruta niom takane khoya tangin nge an rel rup ti hriat he ni lo an pahni hian word khata om thian dang kom lova in kop deuh chot nia hriatane hengba ka hian october thla district jail pahnia tangin tang tlan chuana a thleng le a champhai district jail ami champhai district court ta an chung thu ngai tua hnuwa tlan chuak mi pathum te chungchang chu kim changzokin kantar lang to a october ni sompanga khan aizol district atang an thu buai lachin fello mi pathum rolo puya kumsom pariat mi lal ro chama kumsom ni pahnia upale lal nun fela kumsom ni pahni mi te chu zelgate atangin tlai lama an tlan chuaka tlai devotion an nei zo chu gate atang hian an chuaka duty om ma se alo chel theilo ani ome an thlen hlat ma in lal ro chama le lal nun fela te hi an man le a atuk tlaya rolo puya chu an khua man le ani bokane heti hian kumin chungin hriat theichina tang tlan chuana chu rumruk athlenga rumli chu central jail athleng ania central jail a hian ven himna lama apop laia om hriat ani lo tin jail thu nei tu te chuan an soi kha nia tang an tamawangin an hni thum hle niin alang thungani Mizoram a hian district jail pariat central jail e women jail pakhat ve a oma october thla a tang zat nitin report ta tarlan ani danin central jail a hian aleng zat aya tam anom deuh renga he thu bua chailaya an report hnung ber october ni somni pasari report ta chuan central jail a hian mitang zasari somkwa pathum anoma tanin a lengza tura chu te ro chu zali somthum pariat niin lengza taya tang an tamna hi zathum somnga panga ania october thla hian lengza tayin tang chu zathum chuangin an tam deuh reng bokane tanin a lengza taya tam anom hi a chan rang om theya pakhat chu covid-19 rileng wang khane Rilen lai khan korta thu buai nei te hi an chung thu ngai tua hlei thei ani lowa court then khat chuan video conferencing mangin hearing te an neya hei hian thu buai rel chu apot muang hlea poi khoina hi in khar khip azo hnuwa abikin pong swal ruk le rui hlo tola chuan asang chhole taviau maya thu buai chin fel lo tele lut thar te anom zel nen tanin lamchu alun lo thei talawa Mizoram prisoners daily population report october ni somni pasaria ti chhuah alandanin Mizoram puma tanin alengza tayin mitang chu zanga in antamzoka central jail ba ka hian women jail lunglei district jail le champhai district jail ate lengza tura bithia in tang antamzoka ne central jaila mi zasari chuang hi avil tu big ititeang superintendent te jailer assistant jailer chief head warder le warder mi somsari ten anvenga office nathok driver sweeper lumet medical officer le staff nurse som pakhat anom ve boka aveng tu dewa hian chorwalin nathok mi pakhatin mitang somzel anveng ang aneya in chok ngai turtenen chorwala tang an venza te ro chu hei ai hian asang dai jok don tinani central jail hi damchunga lungin tang turati te voi khat poi khoina ni lo habitual offender anti tele
an chung thu rel lai te an da deuh bera September le October thla a tang tlan chuana trum nga thlenga hian tang tlan chuak mi pakozinga mi pali chu Myanmar lam mi ania an tlan chua ramri an kan to chuan vahling le turin rampahni in kar ani to thina wangin kwal taka thil kalpui angai to thina tlan chuak mi pakozinga mi pali te chu man ni to ma se midang abikin Myanmar mi le sa mi pali te hi man kim ani theyangem ti chu achiang thei talawane Mizoram pel ret bellok taila September thave khan Meghalaya po Jawai district jail atangin miswal paruk antlan chuaka tlan chuak zinga pakhat ming chu I love you talang khan ni deuh nge ya tual tha thu boya wanga an tan tir an hinge ngeya tlan chuak te hian riam threi mangin veng tu an beya an tlan chuak zuita niin report chuan atar langa an tlan chuak ke ro hi chu afu vak lo thung mi paruk zinga mi pali te hi sangpunga mi puin an lo chila thingle thir te in an lo hlap hrep paneome tang tlan chuana hi kantar lang fo to thina bibau hlen thei hi anom ngai meu lo chuti ni lo chuan an tan hun chung po sei sakania hlep aom vak lo Mizorama tun hnaya tlan chuak le te po hi an tan hun chung po sei mangin an tlan chuana hian rem bel le tur anne